Aw hei zai chu kan makpa thingsai kan makpa makpa ha ti mai kan makpa ha kan makpa rang ka chak upa chunga kha channel ah zai ve thei dawn hlauh mai a ka lawm khawp mai a ani hi zai thiam khawp mai a nge ni hla chi hrang hrang Mizo hla Hindi Kawl hla Pawi hla hla chili vel kha pawi hla kan han ti mai a lai hla maw khang ho kha kan han sa dawn a nia zai dawn a nia kei chuan engmah thiam ka nei lo a ani hianin hla hi a a hla thu te pawh kha tlemin a thu a lo dik tawh lo a lo dik lo deuh lek mai thei a mahse kan lo hrethiam tur a ngai la mi hla cover tur kan nei a tihsual palh erawh chu kan hlau khawp mai a kan lo tihsual palh a nih chuanin a hla neitute leh a hla neitute leh lo sa tawhtute hian khawngaih taka min lo ngaidam a min lo hrethiam tur khan kan han ngen chauh a tihianin kan han zai ve mawp mawp dawn a nia ah tihsual palh kan nei ang tih chu kan hlau viau a google ah te lyrics te pawh kan han en a ih kan han ziak chhuak a tiang chuanin kan han ti a ni a tihsual palh kan nei ang tih chu kan hlau khawp mai kan tihsual palh chuti chungah lo awm a nih chuanin khawngaih taka min lo hrethiam tur khan kan han ngen chauh a. Tihsual palh kan nei anih chuan min lo hriat tir ula, a rang lamin kan lo siam remin a tul anih chuanin hla te pawh kan paih leh mai turah te pawh ngai ila tiang tur chuan kan inhuam a, hla mi hla kan cover dawn a ni a, khalai kha hei kan makpa rangkachak kan makpa a ni ve a, a ni kan han min han awi hlim ve dawn a nia. Keini unau ho chu chu kan rawn sawi lang ve zawk a ni e. Chuanin tunah hianin a hmasa ber atan Hindi Hindi hla a rawn sa dawn a. Hindi Ka tung khat a zui le re chu luang tua ha chi sau re pham ma bo du ha le tuai le ma hau cha ro bu he ni ma khoi u chin de ka tung khat a zui le re chu luang tua ha chi sau re pha chia bi 对了一下个，大灯拍的开来嘞，鸡肉吃多家比表下个嘿，路还有一种嘞嘞。对了一下个，嘎噔啪噔开来嘞，鸡肉吃多家比表下个嘿，路内有一种嘞嘞。鸡肉吃多家比表下个嘿，路内有一种嘞嘞。E ka lawm e. Chingching ba le. Aw tunah khan kawl hla kan ngaithla zo chiah a, a awmzia kha Mizo tawng leh Lai tawng in a rawn sawi fiah dawn a ni. Aw. Hei i ti mai ang tin aw aw khawchak tawngin pawi tawngin ka lo ti mai ang a pawi tawng hun ti lah tin. Chinzah hnam ve tho ka nia keipawh aw. A dik tak chuanin khawchhak ka ni. Tlangpui khua khawchhuak. Chunglianthanga tih ka ni amah reuh chu ka hming pum pangai chu duh chunga ka nia. Tin in la hrethiam tho anga hetah thingsai khua tete atanga Seilian ka nia, ka khawsa tlat a, tun thleng hianin ka nupui fanau te pawh thingsai khua mi leh sa vek an nia tiin aw han sawi ta mai mai la. Duhhneuh ka tung a phat rawh piau sun su an han tih kha aw kan tet tet lai tang chuan cartoon ang a. Inngai, Umm, ka nia amah erawh chu cartoon hei milem anga inngai kan ni mah ila, kan han thang lian deuh a, tunah chuanin a tak ramah kan chenpui a, an ti tlat nih chu. Ninge feeling bo. Ka tumphate a zui le ro chaw luan tuaha chisau rue phamhma bo kha kha cartoon anga kan nihna kha kan pel tawh a tunah puitling dik tak angin kan in hmangaih leh tawh a rawn ti leh tlat nih chu duha le tuele ma ho chiaro bu hei an han ti kha Nimakhawi ngu chin de aw khalai te tak kha khawchhak hian ka hre thin lo amah ro chu ka la hre rilru tho ta nimakhawi ngu chin de nimakhawi ngu chin de ka tum phat de a zue le ro chu luang tua chisau ro phat ya bi aw Hei cartoon ang hin kan pel deih tawh. Hmangaih nang in kan in hmangaih tawh. Kan pel tawh. Hmangaih na aia thuk ai khan in puitling ah cun kan hmangaih leh tawh. Tuai le Jisa kong han in kop del den den ila nuih kan za leh bawk si. A han ti leh ta nih cu tuai la in Jisa kong cartoon phatek hle le re aw cartoon anga kan han chiar khan chuanin naupangte anga kan in chi ro chitua pi chia bi chi ro chitua chia bi piao sia kong he du hneu e chong le re aw Tin kan han in lam let leh a, naupangte anga kan tih kha puitling ang kan in let leh ang chu nuihzatthlak kan ang leh si. Chi ro chhituo chia bi pial sia kawng hi duhniau ye chawng leh ru kan pahnih chanchin hlir hi sawi an tum leh tawh. A tir atanga cartoon atanga intan chho kha tunah chuan hmangaihna kan pil thuk leh tawh a tihna ang nih chu. Aw e rile tum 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 okay aw rile kan hrethiam ve lem lo aw hei hi i han sawi fiah chiah kha hi aw ni e tha e A ngaihnawm hle mai. Chilawm hei englo chu ka duh ber chu hnap tla pur a ruih pawh an tih bawk kha zan ah ai hnap tla pur a ruih pawhin a make sim har ka ti ning zu dawn ah nilen hi sum tam hlan a ngai leh thin. Kan ho zawng in veng ho group in zai lo group in ti lo a Chun le zua zo kha kha Mizo in maw saite sok hi ka chak lutuk a eng lo zang in ah ka lo Aw min ziah sak tawh ti rawh. Kha ka la ul lo. An zum thei ang em? Thei vek e aw. A theih chuan maw in inn ah naktuk zan ah kan lo kal ang. Coach a ka ron hruai ang. Khu kawngte na ziak vek alawm. Cucu eng lo in aw ka duh ber hi Ka cun le zua unau ten ka len rual lung duh te pon tawh rawh min ti vanglai par ang a cuai hma hian an tin nge tiang chur chur chuan. Nupui fanau pawh nei la i chawm zo dawn emi min ti sim la hnei tawh rawh hnei tawh teh i rui thei e min ti. Na chang kan lo sawi zel mai dawn mi. Aw na chang kan lo sawi zel mai dawn mi. Naktuk zau dah kan khek ang chu. Kan riak daih dawn a. Ka khua rang a si. Tin maw? Ka khua rang a si. Chu chu i han zawm zel ang a maw? I ti. Kan ziak vek tawh lo ang ku. Kan lo hril zel mai ang. A chang khan kan lo sawi zel ang a. Kha kha voikhat ka en lo cu ka han thiam ṭhin ah tiin engmah hleuh te thiam lo cang kha ka neih avang khan kha kha lawm nimin ah khan ka hrilh reng che kha kha lo la chuak la ka lo zir ang ka ti ah molh molh cen BMP kan kal hma khan in kan lo hrilh cang ne. Eloin pakhat in ti leh lawk ang kha mi kan ti hma han maw? Lai hla. Ai lai hla hi maw? Tuna USA le an duh ber chu hetah Singapore kan ti te eng lo te kha. Hmani lawkah khan request ka dong a maw? Ai kha kha chu ka ti tawh lo alawm hetah Pu Duhawma te Serchhip bialah an lo eng lo laiah a agent ni ve bawk. Tunah chuan Texas ah kan awm a ti. Aw dawt chunga kan ti hetah Serchhip Chanmari vengah an awm ve ta maw? Hodah biaknak inn thiang pumh ka rah. Pathian thangṭhat zong duh ve loin ti i ti hla kha a la lar lo a kha kha ron ti hram ti an tia. Cuti nih chuan in kei cu aw englo ka nei ve si lo va tin record thon khung tur si hian in Kosa hi ka be ngai si lo va engemaw neuh neuh han ti record thon khung tur in ron ti hram te ti an ron ti molh molh ka far te pawh in ka unau te pawh in cu cu kha kha an duh ber ah cu Pathian hla ni tlat Poi hlei ne Pathian hla te cu tha lei lei lom ti han Pathian hla te Pathian fakna hla te pawh an sang a leng lawng te leng zem te pawh an sa vek ang chu a a leng vek a leng vek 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 sa miah lo. Ai ai dik Kan thlahrung. A chan cu maw kha khai. Tuna lai hla Pathian fakna hla lai tungin. Ai a cu tak cu di aw kha kha ka lo ralring si lo ah amah ro cu maw Pathian hla nih wang hian maw a zau ma ka tia tin ai Hmau le a lu ri pop lu hmau le oh lak me chano pio chin da ro tilu si de oh um tong pan ba le chano ni ne sin da no oh tong pan ba le oh không ngai na ka dil mal mal chiu ni chu a miao tong pan ba le chano ni ne sin da um wa a pio sia ma si wa u a mia phin အများဖြင့်ဆိုတော့တောင်းစားရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူနဲ့ကချင်းတစ်ခုကိုစူပေမဲ့ခွန့်ထွက်ပါတဲ့မဟုတ်လားခွန့်ထွက်နိုင်တဲ့အချင်းပြတ်နိုင်တဲ့အင်းအဲ့တတ်ဒီမြအပေါ်မှာအမြဲကျင်းတင်ပါလေโอเคโอเคtin kan sei du na chan chu o eng pon seng o Christian kan ni na angin min la kom zel te hi an chunga Mizo mipui te chungah ka lawm a ni a dik tak a ni aw. Tin keini mi mai mai karah aw lo in zep ve mai mai te hianin tin nakinah eng emaw ngalchuanna leh engkimah hian a sual zawnga thil kalpui lo tur hian a tha zawnga aw kalpui tur hianin rilru intimtuahna leh engkimah inbuatsaihna hi hrethiam hram ila amaherawhchu Mizo te hi Kristianna za za ram an ni. Tin engvang nge Israel te hi kan va ngaihsan em em. Israel te kan ngaihsan hma hian Mizo mipui te hi Ngaisang hmasa ila kan len chhun zawm zel ang tih kha aw tah khan kan len chhum zawm zel ang. Chuvangin aw tunah ka thil tih sual ka ti mai thei amaherawh chu hei hi tunah dik takin ti mai ila aw tunah kan Kristian kan nun dan leh engkimah thanglai tena an rawn kal chhoh pui tur tih lah tiin kanmah laihawlh in A zei a si khom ah a tui kan nunpi lio mi hei hi cu philh hlah u. Tin nitin kan nun dan pui ni chiar kan nun dan pui kan boruak kan khawvel nun ani ti lai te kha temporary ka han saw ve duh lok che hei hi min lo do dal lo in min lo khawngaih in hei hi ka tawngkam kam khat te hi Lalpa tan ah mal a sawm theih na turin ka sawm cheu nia mipui te aw ka tlawm ngawih ngawih e engmah ka ni lo tin Tunah Pathian fakna hla aw kan zo dawn a ni lai hlain aw ani aw chu chu i sawi ngai nih chu sawi tawh a kal vek tawh. Hauda biaknak in thiang pum kara Pathian thangṭhat zong duh ve loin cengkun chakchang le tapikam ah an ka hmang in bia ṭhalo cu chim cakuak tikhur le tangka ruangah mi zeidah cu ti cun an si hnga an chuahpi ve ko. Na Bawipa vawlei a ra tikah na tha a thir lai maw? Ti hin maw sual phuntling he na ton te lai na Bawipa cu? A piangthar kan timi pa zong nih voikhat cu ram vak in a kal i sentlung sentuak bokbawn a hmu i khua zaruat le thinphang lengmang in a hnulei le hmailei her bu in a hei lawh i zal chungah ai san an chuahpi ve tuah u. Na Bawipa vawlei a ra tikah na tha a thir lai maw? Ti hin maw sual phuntling he na ton te lai na Bawipa cu? Minu kan zum ngaingaimi zong nih voikhat cu thingphu in a kal i a hawinu thing cia kha a hmuh i khua zaruat le thinphang lengmang in a hnulei le hmailei her bu a hawinu thing cia cu ai phui i an chuahpi ve ko. Na Bawipa vawlei a ra tikah na tha a phir lai maw? Ti hin maw sual phuntling he na ton te lai na Bawipa cu? Imaw Imaw Hauda biaknak in thiang pum kara Pathian thangthat zong duh ve loin an ti kha maw tu nge hei inkhawm lai ah khan in Lalpa cawimawi ah duh ve miah loin hei tuibur le Meizial innka ringawt ah lo buai te kan um eng cakuak ti kawl le tangka ruangah mi zeidah tu te nge cu ti cun tu te nge an um ang kha hng mi kha ron chuah or lali suama ron kalpui ve ra u tin a piangthar kan ti mi pa pawh khan maw a ram va na cun sentuk samtok bokbawn a hmu a a hnunglam le hmalam her cung khan in a hmuh lo cun a ipte pui ah a khung a kha paw kha ron chuah pui ve ra u a ti na nih cu ai a thel tuk a tin tuna ai minu kan zum ai nu Minu kan din emem mihring pakhat pawh khan thingphur turin a kal a. A thiannu thingfom sa kha hmu a. A hnunglam le hmalam her chung hianin a hmuh si lo cun a phur tawp a. Kha pawh kha rawn chuahpui rawh u lal Isua a ṭha lutuk ta maw? Aw.